US state pakhat Nevada-a Las Vegas khawpui daifema awm San Fernando Valley, Pono Lane an tih bawk khu khawvela puitling film siamna hmun lian leh hriat hlawh ber pawl a ni a. Khu hmun atang khuan company hrang hrang Vivid, Evil Angel, Gonzo leh hrang hrang te chuan internet a porn film kan hmuh tam tak te hi siam chhuakin kum khat chhungin a changtu mi singkhat tel te chuan film sanga vel an ti chhuak ziah a ngaih a ni. Khu hmuna awm heti lama inhmang mek te khu sex hmang tawn lo an awm mang tawh lo a. Khu Valley ah khuan kum tin mipa chi gallon 70 vel a luang ral thina ngaih a ni. A ram a zawngin US khu khawvela porn kaihhnawih DVD leh DVD leh web material a thawhlawk ber an ni hrim hrim mai. Minute 34 vel dan zela porn film pakhat siam chhuak ang niin a dawtah Germany an awm ve bawk a. Feh kal pah pawha kan hmeh chhuah zung zung theih tak porn site te hi second tin hian mi maktaduai 30 vel in an tlawh reng a. Khawvel pumah tleirawl lam site zawn nasat ber a ni nghe nghe. Canada khawpui pakhat Montreal a kum 1982 a piang Lara Rock-i hi fanu mal niin chhungkaw vantlang middle class an tih angah hian a lo sei lian a. Hmeichhe naupang dangte ang bawka hlim thei leh ngaina tawm tak ni mah se ni khua a hriat tak tak hnu a an chhungkaw boruak tha nei khat lutuk a nu leh pa in ngeih lo leh tawngkam che tak taka in hau fo mai te chuan a nun chu a ti hrehawmin a hringtu nu leh pa mah ni se a ngaina ta lo tial tial a. Tleirawl a lo nih chuan sap ram kalphung mahni a inchawm ngei duhna nei lian ta sauh sauh a. Kum 11 mi chauh a ni. Kum 2004 chuan US lamah a tla thla ve ta rawi a ni. Dan in a phalna ram a nih miau awangin online porn agent ten thiam taka an thlem luh nula tleirawl dangte ang bawkin Lara i chuan director te thu a awi dan a zira porn film chan a hlawk zia te sin khata dollar 800 atanga 4,000 hlawh mai theih a nih dan te a hriat chian leh zual hnuah chuan kum rei lo te sum tuak nana hmana chhuahsan leh mai ril rukin porn khawvel chu a luh chilh ve ta a ni. Porn changtu te hi an thawhna company ten an phut angin ni 30 dan zelah thisen test tura tih an ni a. A hu howa sur a tam thla phei chuan an testing laboratory nei chhun te chu a lun hle thin. An laboratory chuan vor te lah chu rin ang he hu in a lo chu ti lua lo khawpa. Helai mun a an rin rawl ber pawh hi porn star retire tawh Saron Micheli howa din niin Adult Industry Medical Healthcare Foundation clinic pangai ve mai a ni a. HIV bakah STD dang chlamydia, gonorrhea leh syphilis te an test sak thin. Lara i pawh chu a sin chan hmasak ber atanga thlakhat a liam awr tihah Brazil lam negro tlangval lian tha tak mai Darren James a nen chang dun tura tih ani angin a chang ve leh ta a. Hemi tuma a chan hi a hnu interview a sawi leh danah chuan mipa hmeichhiatna man dan pangai bakah u chuak tak hardcore niin director ten ti tura an hrilh pawh chuan a hu phurh hle a. Ka thin hi a phu dup dup ringawt mai a ni a ti hial a ni. A chanpui tur negro tlangval Darren James a chu Brazil a porn film dang changa a thang bo hnu a lo let hlim hlawt ani na in tluang takin an zo ta thova. Darren a hian an chandun hma hian HIV test nei nge nge in engmah erawh mu ani lo. Chumi nu ni rei lo te ah chuan Lara i in test hun chu a rawn her chhuak zui a. Test result a han hriat chuan a lo positive reng ta mai. Tap chungin ka awm ka chuma a sawt si lo hrem hmun ani e tiin nun hlutna hrelo leh HIV AIDS wang khera thi ai chuan tiin inti hluma tum zui a. A eng zawnga thil thlir thiam mi ama sawi dan takin zing ni chhuak leh zawa hram ri ten chona thar a pek theih nula chu ni lo se khawvelah hian a awm ve tawh lovang. Ngaih ngam taka a khawsak pui Darren James a chuan an chandun hma a thang bo zawk lai khan Brazilian actress Bianca Biagi chu Rio de Janeiro a Porn film leihluak tak dang Split That Booty a lo va chanpui a, a lo let leh chuan thisen test ngai mah se HIV hrik hi a kai atanga ni sawm hnuah emaw lo chuan khawl in a hmu thei lo a ni awm e. Fihlima inngai tawnin hmangaihna tel lo hmeichhiat mipatna chu uar takin an chen dun a ni. Tichuan kum 2000 hnua a vawi khatna atan mi pakhat HIV infection thuthang vel chuan porn industry chu a han tiral khel ta tak tak mai. Film lama sexy leh uchuak theih tawpa che thin rual ho mang ang chuan AIM clinic te tak te te chu thinphu dup dupin an pan ta hlawk hlawk hlawm a. An chanpui hnuhnung ber te chin hriat tumin an in phone kual re ru a. Ti tuai nalh, hnute leh mawng len tih lamin eng lukhawng mah a nei tawh lo. Sorkar beng a thleng zui a, saruaka awm nuam ti em em thin te chuan an ngainat vang ni hauh lovin coat leh necktie suih ho an hmachhawn ta sek mai a ni. Porn industry te pawh chu thla khat chhung khar vek tura tih niin an chawl ta thuap a. April thla a nih meuh chuan Darren James-a'n a lo va chanpui pahnih Jessica Dee leh Miss Arroyo-i te pawh chu an positive thu hriat a ni ve leh ta a ni. James-a pawh chuan HIV hrik a pai tih a inhriat rual a, a nu leh pa'n porn industry-a a thawh thu an hre chhuak nen a rilru hah lutuk chuan intihhlum te a tum zui ve ta bawk a. Ani hi kum 2004 chho kha a vanglai tak niin film chang tura foreign rama a kal nasat bakah kar khata ni ruk teh reng chanchang te neiin ni khata scene hnih thum shoot an neih thin thu te pawh a sawi. Nimahsela Superman neh theih loh emaw ka inti thin inti khawp a, taksa chak leh fit tha thin chuan tunah hian viral infection zual zel avangin nun kawng hrehawm tak a hmang mek a, a positive tu phone a an hrilh hmasak ber tum phei chuan dula theih tawpa min hnek ang mai hi a ni, ka khawvel hi a tawp vek a ni a ti. A positive thu a tlang than tak bawk si avanga rilru hah lutuk chuan Tijuana, Mexico lama tlan bo tumin bus ticket a la nghal a, a va thlen chuan vawi eng emaw zah intihhlum tuma a beih hnuah ni khat a han harh chhuak chu San Diego Hospital-ah a lo mu reng tawh mai a. Damdawi tha nena thla eng emaw thla eng emaw zat enkawl a nih hnuah rilru pangngai pu leh theiin damzui chakna a nei leh ta chauh a ni. James Darren-a pawh hi Lara-i ang thova he valley-ah hian hna tha tak zawnga lut a ni a. Hun rei tak chu then kualin a thianpa garage-ah te a riak nawk nawk thin. Khawsak a hau taka sum mamawhna a san em avang leh chutih lai chu actor mihang an zawn mek lai a lo ni nen pawn khawvel chu a luhchilh ve ta a ni. Helama vun ngo tawh phawt chu ti a khabe zawl dura kan lo thlir kan lo thlir tam tak te hi an ni ang bawka nun kawng bum boh hi an ni nawk mai. Chutia rilru pangngai pu a a awm chhoh leh theih hnu hian a nun chu nasa takin a inthlak danglam ta a. Midang tanpuina leh a bikin pawn fak lo chunga condom hmang tura rawnna pawh vawi tam tak a siam tawh a. I him emaw i inti a, i him si lo, scene kar laka chawlh lai lawk chhung chauh pawhin eng thil pawh a thleng thei. In mangchhia a tak chang tura in hlauh em em kha kei chuan nitin ka nunpui mek a ni a ti. Lara Rocky pawh hi hmeichhe pau khauh tak niin tleirawl nun bawraw tak tak te bulah a hun tam zawk a hmang chho mek a. A chanchin lungchhiat thlak tak hi Canadian documentary film pakhat Inside Lara Rock ti a siam niin miten an hlut hle a ni. Lemchan a nih anga chan tawp, nunphung pangngai a tih ve rem lo thil hleihluak leh uchuak tak pornography hian mi tam tak nun a tichhe mek zel a. Sap ho society a chhungkua leh nupa inkar a tihchhiat nasat tawh bakah statistic tam tak hmuh tur a awm. Keini Mizo thalai te pawh min ei chhe mek a nih hi.